LC production ngai thattu le thlir tu zong zong te in savain kum thar chi bai vek ole in tan kum tha ani ngei theinan du sakna sang ber kan hlana che u October ni som pathum kum sang hi som pakhat singkara chuan YouTuber kum som pali le ka upa tleirol pakhat Jiang Karzer chu achin chiat lovin about thut maya an chena in East Jack Illinois changa bo ani nge ya Police chuan engma an chena in le a che vela chuan thil danglam an mulem lo an thil mu chun chu Jiang is ni nge ya chiat diary a thu ziak chu ni he case kan ngai thak tur hi case ngai nom le tin lo lam da ya kan ngai to na shwai kwal thei case ani dona Jian chuan tumlok sa reng ni polang lo hian abo main video alo record ta chuta chuan abo na a mo phur tu ni ngei tur rin ne na anin buan lai te po alangani October ni som pathuma abo hian aruma athil nu chha chu a cell phone a thomno le ama kut siak nge nia siat le kha a thu siak kum chu nia a chung te hian skula kal nge nia siain skula ban nuwa po alola le tak lawa chuan police te na report an theluta ti chuan missing report zalo ani ta ni police te siat tir ani ma hian a chung te le a chian ten an zong ma saphota ma se an zon mu tak lawa chuan an ma ni maya chet na chi ni to lawa siain police nena an report chawani police agent pathum ngotin cheyana case an khoya no chuina an chan chuan an ti fo chin danangin cheyni chungte le a chian te chu tho zofia masakan nia abo ma kum khat malam khan cheyan chuan a YouTube channel hi a honga video nui zathlak le hlimum lam a post chinani a video de chuan ami ziale anun phungtlang pui atar lang hleya a video de chuan awang na sachin hleya comedy lam video te ani hloma skit nui zathlak lam achang fo chin bokani tlerol hlim thei tak mai ama powa tlei eme mangchi kha ania chutia an bo ta thut mai chu ama shetu te ade shil hai hleya engtia bo nge ni ang ti ngai toin makpu an ti hlum hle ni no chui tu de chuan an chung ko chena in le a che vel de chu an da pa an chena in bul mai ngowa te po ui sathiam te shwai nan zunga ma se an no chuina ti hmason thei tur engma an mulawa detective de chuan thil ni thei tam takan ngai to a tleirol ani wangin khoya emo a tei hoyani te chu an ring thola skula emo parka emo alo umreng ani mai lo mo tin an ngai to a ma se an vakal po chuan cheyeni mel chu mu tur om chuang lawani kullama po alukar omna mun le hun aman tamna mun nian chia te chu uluk takin enfiani buka an school guidance counselor po an kom nge ya guidance counselor le cheyena chen de soidanin cheyan hian an chena in hi chwa san alo du fo to ni ome anule apashon deri abistinen an cheng hawa anu hian pasal nei reng thavin ngai zong dang aneya cheyan hian naumi pale umi pa neya anu le pate anin chena wangin apa hi annuna aron langai to lo shim shimani anu le pate anin chen nuwa tuna apashon teri hi anu lori chuan nein bulan chan tha a cheyan puin angai na hleya makdeu mai chu cheyan no lori hian abial pa Steve chu anbula a chentir veya an chung kunun phung le inrel bol dan hi amak hle nei ti hediringot po hian a sia thei ome no chui tu ten no chui na chantura an chena in an vakal puin makan ti hleya alo nok emema machine chena in pu anglo an ti hia su kani arim che emema thomno bale suk tur ni om tak te chu kil khata hian aloin tiang ur maya bolhlo tala chu alo dar noi boka anin chung shi omlo tuk chu jian chuan tlanbo sana doni te chu an jing hia zo kani athun mu chia chuan anu le apate amang tha thlapa thuzaka chuan ama chu ronzong zoilo turin ati bokani anin chung shi tak mai chu tlanbo sana nunnom zok le pa ngai zok nei tumin akal bo ta ni chu an jing dewa
ma se ngai ruat na chuan in nga thei tak tak ani lova khoya nge kala khoya nge atlan bawang ti chu a hriat si lo wangin case chu khar thei ani ringot lovani atlan bo nia anjin viau lain a cell phone a hnut chhia loya chu mai baka an chena khwa hian classic ain jan towa a jacket lungte po a chuak lauti a thom no a hnut chhia te changin a hriat theya chu chuan thil hriat thiam ati har hle bokani nu chui na chu an kalpui zela jeani pile apute gerile mary jacker chu an chene na an vakal chil veya apu chuan heti hian lo soya jean chu anin emowangin an in tlan bawsan poni se october ni somthum hi api pian chamania aron khol ngei ngei turani happy birthday wish lo hi alau chin hleya eng anga boile laklo poni se angai poi mo chin hle ni in apu chwana soya phone call tala aron biak aringa hetia are makdana hian apu ngai chu a chhelo tak setani apile apute an kumzo noa hian azirna school lambuk chu an hoile a engi motak sha thei anin be se ani school a thok tu tele a classmate te an biang biak na chuan jian chu schoola ti do da ani chin ti shiadania ma se na satakero ani lem lawa aril rulama har satna anai deu nia shiadania au chwa thutte je thutte a ching chin ani ome midang ngai venle ngai saklo a be se ve viau bok chin yin an soya ami zia chu a classmate chuan an tei thei vak lo wangin an buli pha fo chin yin an soya ni ma se an niang rual tlerol te hi ngai sakle ngai ven mamo emem an ni ti ro shaila jean po hian chian cha po anei lawa mi sha thlo ve adu wangle ngai sakle ngai ven ni ve du wangte puin heti hian aum chin te po anema na jean hian arwal puite singa tel veya leng veya shiat ve ni hi atla helve tak zeta ngai sak ve ni adu lwata hian nungchang maksak tak tak atilang chuak china chu chuan midang ten ama an thlir dan a chalo lama a shwaile te sok china ni heng zung zung awang hian no chui tu de chuan ina chinga tlan bau chan tur anga viau niin an sia a anu le pa a chung te chuan public appeal an nei muk mupa an fanu an tuno zon mu na kunga chen puina dilin mi puite chu an khongai nan nge na abawa changa thakhat vel thleng chuan mason na reng reng mu tur om lawa jean le akai noi thil reng reng te chu en fe in chui chiang viau chin ma se mason na mu tur om lawani a chung te chuan engtik nei mo chuan aron ho thwai an be se ringot maya ma se be se na sang takero an nei lem lo a case chu masona omlovin akal renga kumni ngot mai chu angai te te a akwala kwal tareng mai ni kumni nuwa chuan sheyan case chu specialized police force te na hlan ani ta hiala a bawdan hi are tlok tlok awangin criminal zai hoi tak thil ti ni chu an rin dan ania case khoi tu thar detective Dave Heckmeister chuan in tha na ni rinna anei lian hle ni March kumsang hi som pathum chuan uluk le zwala case chu abula changa chuinon antum ta a special police te hian dan lama mithiam tak tak te FBI agent fir tak tak te po an tel buka chumai chone lawa ram sang sanga a thaber ber te an kaulot buka manra thar ber ber te nen mala kan tum ta ni atira case khoi tu East Jack Police Department te no chuina file te po chu an hai chale veka shene cell phone no chia chulain forensic test ne ania atira a phone an lo en chiang me lawani ome detective lungfing zok ten case an khoi chu anjinang ngein shene cell phone a chuan information engemaw za chu an mu chhuaka a YouTube chang hian ramhla takami te po alo komfo ti shatania Florida Texas Alaska mi te po alo bechinani FBI terem shat na changin shianin abyak chin te hau chu karlawa an che chuak theya ma se ami byak hau chu uluk taka anjir chan nuwa chuan an be selo takin shiani bawna chungchanga 100 hlel tur omi an ni lauti an che chuak zuiani
chutia an rin hlel tur berte an fe hlim le tak sia chuan nu chui tu de chuan shene chung te chu chui chian ve deuh chain an cheta a anu bel pale anu che pa de chu rin hlel li sa an thai lut me maya anu che pa big phei chu shene chunga chuan a thawak ngai lawani ome ma se an han chui chian deuh nuwa chuan shian le a unau pa teng kar chu unau dang te ang thau in swal boy le in hnial boy ve reng chinang thau kha an ni ome hetia anu che pa an rin hlel hnu luka hian an rin lo le be se lo lam ta changin thu thar an dong hlol maya chu chu shian le a pasyonin karani shian chu a pasyonin alo khwai khimin kutalo thlak fo chinani July kumsang hi som pakhat khan shian chuan a chanu hena apa in a khwai khim chin thu alo soi nge nge ya skula anzer tir tu hena po anin chung boruak hi alo shil ve fo to ni ome a pasyon teri chuan shian chu a vo be chin bok ni in azer tir tu hena chuan a soya shian chu ain buan lai te alo bi thla chin ani ome shian ni ain dan reng reng chu apa ngai lova teri fanu dik tak cheria chembri hena changpuin thuthar shat belania teri fabik hian heti hian a soya shian nen anin mu chumpuin apa in a khwai khem chin thu chu shian hian alo shil ve boka sheria chuan pui thei dan che engma ka nei lo midang bula soiwat sok ro tin alo shila midang puina dial ro tia shil chuan shian chuan adu lo thu a soi thlata a pasyon chu a lau ema a soi chuak ngam lovani a bo ma po hian law enforcement lama changin khwai khem chung changa thu an lo zot fia to nge nge ya ma se chumi chum chuan sheyanin engma a soi chuak lova ma se thudik tak chu sheyani YouTube channel changin a sha thei don thungani February ni sombakwa kumsang ni sombakhat khan GG Love tin YouTube channel asiama an chung ko hun man dan le chu a content an nia in chung chep taka an khosak vel ne chu a post fau china a passion po hi alang ve fau chin bokani a video po song song te chu uluk taka en chhuania ma se thil danglam taka umlem lo an beidon to don nuwa chuan video pakhat an mitla tak mai hi an mu fu hlau maya March ni sari kumsang hi sombakhata a posania a bo ma thlakhat vela mi ni video chu a live la nia a live lai chuan mi pa pakhat a kong chin chau lang hi a ruma aron luta chuta chuan a mit meng po shian chu adang ngala a chung mol mol lai chu thavin engi ron ti dona ka live me kania film khur ro ti na shila a shilpa chuan a bana avon sak boka chumi hnu chuan anin chai zuya khuma chuan shian chu thu thalein a viewers te hena chuan hein muem hei hi ni tina min ti dana nei hitin fiam thu chuan a sei kwal vela khuma chang te chuan chupa chuan nu thlak te chu atum fiam vel boka video maksak taka wang chuan video an ento sa dang te po chu en non le vekania video tam tak an en non le nuwa phei chuan a pasyon teri bak chu rin hlel an nei te lavani teri chuan engtiang che in nge alo ti rin dan emem an nei thiam lova ma se ani aya rin hlel turanum chuang lo nu chui tu de chuan nu chui aul samjok nan teri chu a chevel an monitora akara checker da in akalna pianga en thla kani an chung kwa chu kem turin mun fale hlatak taka an kal chin tin chia a nu chui tu de chuan hetia kem an kalna mona te po hian shian chu athuk ru ni thei tin rin dan te an nei boka shian chu alo tina tak takani phei chuan an camping na mun khoilai emo bera chuan athu ruk chu an jing thlatani ti chuan teri chu ina changa chhuakin ain khal chhuak ta ngei maya gas station a chuan gas athun kha nuwa an kholei chu zoin ayu walam panin aka zela chumi nuwa chuan check zui theilavin signal chu about dai mai ni hetia checker signal about tak ta wang hian nu chui tu de chuan makan ti leya checker chu amu chhuaka nga Mississippi rivela chuan apaya ni de chu anjinga nu chui tu de chuan atok vewe anti ta dewa an chung kwa chuan pakhat te te kawa thu zo fya chu an tum ta a
Ashan chewa interviewa polygraph test tir vek chu an tum bawk ani. Shein chenpui te zong chu interview an nia mase pakhat interview ve du lova om thunga chu a passion teri abats khani teri chuan siamin a man lo thosoya mase no chui tu terin hlel tizwal tu mai ani. September ni somparia da chuan an chung kwa chuan detective ten interview le polygraph test nei turani ti yin shein chung te chu an soi puya teri puin ato pa chuan apum ve ta a mase a hun alo thlen me chuan teri bok chu kal lo chun ani le ta. FBI special agent Wayne Jikoski chuan teri omna chin chu trekatum ta a FBI wen chuan teri chu zong moyin interview turin aron shwai thlenga ti chuan an zawai chuan ashang chewa thozo fiania chumi hnuwa dot soilo test na polygraph test nei chun zomani boka polygraph test chu an han chan dek teka teri chuan ama mingle pian kum mai po chu a chang hlei theilo nga ringota a chana pek te chu arin tlak lo hle boka ti chuan interview nei puile ni in video camera a record thlapani bokani interview a chuan teri chuan o in mi du chu in nei to e teri abas chu in nei to jian chu kan bula to lo ani chu akal to tin aron sai chuaka a soi zel danin jian chu an chena in hnunglam ram ngo chuan a shwaya ngo chuan in fiamin anin kwal vela jian chuan ama turin atia ti chuan umin ngo chuan an uma teri azok chu atol thlok na sat viau tho a sai boka a soi zel danin atol thlok na lama chuan ni khoshela vin oma a har chwale chuan a hmalok le ya chuan jian chu le tengin a mu tho soya jian kutle a ngonga shui zenin alawin phuar bokani ome a fano chutia a pu chu mak ati hle tho soin interview na chuan teri chu lungchetakin a chap vel boka teri chuan jian chu amale ama in thata apua mase no chui tu da chuan an oilo na sa a thu soi chu adik pum hlum lo ti rin lian takan ne ani ni khwa isha lo ma khan engtin mo il hiam ne lo mo tian zo kwal chuan ai chutiang mi kani lo ati ve tlat buka no chui tu da chuan mi pat me chet na rong kain jian chu a khoyam tian zo chuan a pha a mase a nuwa a statement chu thlak le in kamini khan ngowa khan ka khoyani atitani adu to ka ataksa a chen nuwa chuan a ngonga arekluma chumi hnu chuan leilai kwarin shena ruang chu a phum bautani FBI te chuan shein ruang a phum na mura chuan min shwai theyangem tian zo chuan thataka changin a shwai tur thosoya detective te chuan an na chu an zo thuak towa mase an thosia chu shein chungte shilan chak veu lawani hupurle she tak chung chuan a chung te chu thudik an sha tir ta a anu chu a chap na sa hleya a rin lo lam da ya thudik in thop chu sha thiam har ate tak setani nem hlei theipo ani lo anu chuan a fanu chu khoya emotlam bovin adu huna dam takin aron hole mai lo renga mase an chene na changa yer cha vel chawa hla a fanu chu leinoya thu ru kani si chu sha thiam har ti ni detective te chuan teri soyangin an chena in hnunglama ngowa chuan ruangzon an tum ta a search team ten chuan thok chhuakin ngowa chuan an lut ta a ti chuan September ni somparia da chuan ngowa chuan teri chu shwain shiane ruang omna chu an wazong ta a hmuna chuan detective chuan a phum thuk song te a zota fit nga vela thukani tho asoya puitu inayam tia zo chuan ai keima chawkani atia a tha nuwa chuan ina letle in so dur te chu alak tho asoya a tha ni ngeya hian a phum tho asoitel bokani ti chuan a soina lai chu an han lai ta a an lai thok to viau tia po chuan an la lai chuak tlet lawa teri chuan abum kwal mai nei chu an ring deuh hialani ruang lai chua ani tak lawa chuan lo chamalet puyania FBI agent te chuan interrogation room a chuan an interview le ngala interrogator chuan nimin khan isuina hmuna kan kala isoyang zelin ma kan la a sheyani I phumna hmunnia isoipo FBI agent sumnga ngo thok chuakin kan lai
ma se engma kan lai chuak lawani kha kan lai thuk fiawa ma se engma mu kan nei lo tin lung oi lo tak hian zona bul anjana thu zot fia tu interrogator chuan isoina mun kha patling engemaw za in kan lai puin lai har tak chuni nangma chawin man mo takin isoi anga thoka hun tlem te chungin ilai the hi oi har chu ani ve ni atia ti chuan tari chuan heti hiana ti le a sheyani katha mani khan kalai khwar lok fe kalom aron ti le ta a aum zia chu sheyan chu ti pal thila thadani haulawa ruaman lok sa veka kalpuyani interrogator chuan thiam takin an ve kwal vela nangma swalwa khat tu tla chekha chhuatirla thil thlendan dik tak chu soiro le I thol huayanga inun po a hadam zo kang atia nangma swal kha in thunun tir su chhuatir ro ti na shil zela tiri chu ai ngai twa shep nuwa chuan o shene phumna tur khwar kha katha mani khan ruwa manlok na filfai tak siamin kalai khwara hunpo adu tak setani aron tia chu mai ba ka chuan shene lekha nu chha kha teri chuan atha ma thakhat liam da ya alo se atirania anu an pregna turnia shilin mangthana tho hi alo se alok tir thlapani ti chuan ale khazia tir chu manchang kaina alom thei be se yin alo da thachar charani detective te chuan ngai dan an siam thiam jana shian chu akhwai khem china wangin shian chuan merang hna a shil ta zeu zeu mai sia atopa atal boy lavin ada chatani in anjinga forensic le search team te chu a hmun ngaya an vakal leya uluk takin leichu an lai khwar bela atopa chuan sheyani klare po an mu chhuaka an lai zel nuwa chuan sheyna ru rau te po an mu chhuak tani atopa topa chuan sheyan culture kumsom palmi rang chu an mu chhuak tani teri chu tol tha khei siam sakaniya fin fiana te an chatok boka apoi khoina ain puang to boka a thiam lo na pumin ngai na thiam na adil boka December ni som pathum kumsang hi som pathuma chuan kumsomli pakhat upa teri abas chu courtin dam chung lungin tang turin achung thorel saka parola chwa po phalsak ani don lova Illinois lungina tangin a fashion sheani atha wangin adam chung hun chu helung ina hian amang to donani